ngai thatu te le thir tu te zong zong in zawain che bai le vek ule ole tontum kan video a be thong chuan kan india ram chunga thil thleng ngai mai chanchin kan ngai thla in kan thlir ho ve le thong dona video te abula changa top thlengin milo thlir sakin milo ngai thlak sak le chho don ya october ni thum kum sang ni som ni panga ania kerala a kho pakhat udamba antia chwami puite chu anral khel hlom le a achan chu an khuwa tui khwa chu police le tui thiam mi te chuan lo dap chiamin weng chung mi puite la chuan ang ina an hriat lo ba ka zo na po an nga bia maya chu tui khwa chu fit som ruk lai thuk ni in a tui po chu avot em ema te chuan tui thiam mi te chuan uluk taka dap zelin thil pui mo tak mai mobile phone an song alo nia chotia darkar engemaw sat an son hnu chuan an zinga mi pakhat apsola an ti chuan an thil zon chu aron char ta hlo mai mitam takina an zon laia chotia achar ta mai chu a mai po wang ve hle ni turani lim takin na aw vel ta chema choti lai mek chuan a tho pui dang te po chuan ron kwa hlumin an lom pui ve hle boka he an phone char hi han en mai chuan phone satlia ve mai ni na langa ma se thuru pui mo tak ain phum thung si chumi ni wan chuan he phone mangai hian poi khoi tu dik tak chu an man thei pha do na tin he kan thungai thlak tur hian mi chen khaten kan ngai to mai ni lo atak ngeya poira thlak tak khoi kan she lo zia a enter don ani kan video a chanchin kan cyber tur sam hi kum som nga pa komi ni to in be se na le do thu sam nga pe tak thin ani a engineering college a graduate nuwa Bangalore engineer na thok turin ain sona chu hmuna na a tholai chuan me che hmangai deuh mai nein reilo te hnuwa ani nen chuan ani nei sui ta ngala nima sela kum aliam sel hnuwa chuan an no pe in kara in hmu thiam lo na na sa tak chu ron piang chhuakin anin hau ta fo maya chu an bo ruak chu a that thelo ema wan chuan sama chuan in chen hial rutin hetia anin chen fel hnuwa hian nun bul thar tan ne turin sama chu kerala a apem zuita ani ye chuan kerala a po chuan hathar te thokin nun pa ngai tak chu amang chho ve le tan ta a chu te lai mek chuan ngai zong pakhat nei ve le in chu nu chu jesi ni a ani nen po chuan honing ma chen anin zui hnuwa in nei ve le ngal mai en atira chuan jesi le sama te no pa chu an hlimin pa ngai takin an khosa tu na nima sila ani nei atanga reilo te a jesi chuan sama nun phong thalo tak pakhat chu a hre chuak tat mai tin anu pui ma sa ne na anin chan chan po kha he anung chang thalo tak wang hi alo ne nge nge a de chon je se chon sama non hnui de chu uluk taka chui zelin chunga chon a thil shet ngai lo de a hre chho ta zel bok nen mak po ti ema chu thil chu sama hian ana thona ma sa khan ngai zong sang sang te nein a kop kwal ba ka no pui hial po alo nei to ani ti te chu a hre chuak ta nima sila sama chon je si ne na chon anu pui ma sa ber chan chen chu soin chuta anu pui ma sa chu anung chang a that lo thole chen pui a har sat lu to ka wanga in chen angin soya ma se he athu soi hi dot vek alo ni reng mai amai ro chu je si ero chuan sama thu soi de chu thu dik anga chuan nga yen chung a thu soi de chu alo oi nga zel boka he hi achan chu sama hi amang ema wangin le kum kho a abula khosak adu wang ani ya chon an han khosa chodun da zela ma se sama chon ani na dik tak chu a thlak hlei the chong lo reilo te hnuwa mi chedang te chu bekwal in a chai kwal chhole tanta a anu pui jesi hriat lo te chuan mi chedam tak te chu kopwal thinin jesi la chuan anu pa in kar po chu ti to po atum chong heklawa nima sila ramdanga pempuya chuta chuan thilpo adang lam deuh mana ti in ro manna asiam taringota te chuan sama po chu thlem thlo in ramdanga na tho chu a soi mu ta ngala anno pa chuan na tho to chu zong chho te zelin wane thlak tak mai in Saudi Arabia chuan na thatak mai offer chu an mu ve ve ta ani te chuan mei se na eng tak nei in anno pa chuan an pem zui ta ngala kumni khat chung chu boina em po an tok lawa pa ngai taka an hun chu mangdonin an fama saber tor mi pa an nei ta a an hnu loka chuan fanu po an nei zui ve le a nima sila sama chuan anung chang thalo tak chu ala sim the chuang lo an omna thar forena dan khau tak noya po chuan ngai zong de chu nei le tanin anun ngai te buk chuan a khos chhole ta a tin me che sang sang de chu ko pol thinin a chwa pui fo thin boka
ma se chu tianga a kho sa chung po chuan anu pui je si chu adwa thiam thinin tong kam thlum tak tak mang chuan a pum pa reng thina chu ti lai mekin je si la chuan a pasal thuruk te chu lo she be bek ma se engtika imo a in thlak dang lam ve mel chu be sein ngoi chu a chu thla thin thong ani te chuan hunte aliam le zela kerela a le le chu ti thul in na tharte an som do ne ta a hei ba ka hian bangla lian thapa ngai tak mai anma ni puala leibe the to in heta hian je si chuan 70% lai a invest lai in sa me ro chuan 30% chi a invest sunga nima sila je si chuan chu chu asoi sel lem lo te chuan hun te chu aliam da zela an fa ti pathi po chu ramdanga zirna awanga omin kumin kumsang ni somni panga September ni somni paruk zandar ko borvela khan an fa pa upazok chuan anu chu ron kolin an omna hi in hlatwel ma se an chanchin te hi anin shilfo thena ma se chumi zan chuan anu je si chuan a pick up rolin line chu a top to deya chumi ni wan chuan anin bezui theitalo ani te chuan voi tam tak a fa pa chuan a kol nun tluk luka ma se anin be mumal theitering reng lo atira chuan network thatlo wanga ngain ngai thatlo na emem po anei shan lem lawa nima sila atuk sing thleng poa jesi in call alak thero awang chuan afa te chu anmang angtan te emema chu mai ni lawin afano po chuan ano chu whatsapp ate bateksin a thatlo thode chu awazo thina ma se chu po chu asin the chang lo chumi ni wang chuan an ona mang ang chuan an pa sai ma chu an call le tarwata ma se ani po chuan reilo te call chu lo pick up in ada zui le ta dei maya an han kol non le nuwa takngel po chuan alo ti top zel ta boxing nen an onaw chuan thil dik lo awmani ti chu an she thiam takngala a chan chu an pa thil chin thalo tak mai kha an shat ve vek wang ani te chuan hlau thong takin je si fa pa chuan a thian pa kerala mi chu kol takngal patin thilom zia chu a shil nu chuan ano chan chen wang event tur chuan atir takngala chumini chhundar som pahnih le a chan mi bela chuan chu a thian pa chuan an chena chu wa thlengin min ge chu pon lama tangin ain kalani ti le in chung lam po chu alo re de kani ti a hriat nuwa chuan mak ati me maya chumi nuwa je sem hing chu ring taka lamin voi tam tak chu akawa ma se chhana reng chu adong the se lo te chuan hunrei po ngak thelavin police chu a kol tarimota anni lam po chu reilo te a ron thleng chop chil ve ngalin police tena main gate an ti chet nuwa chuan an lu the da shama chutia in chung an han lu che chu chili spray rim chu alo namna sai mema tin do kana chuan tu el hnong te takte pakhat helo ombokin chawkala ma po class no ke them chu alo le treng boka ma se je si le sai me ro chu motor an om holo anin chunglan da na tang chuan thil dik lo engemo om ti po achang ri bok ani de chuan reilo te hnu officer chuan an fa te pahni Australia ommek da chu wa bingalin an pa sai ma number po chu adil tel boka chumi nuwa police chuan rang takin sema chu bako le ngalin wane thlak takin ani chuan alo chang hlo maya ma se police den zona an zo don ve le chuan sema chuan a chwa lok thole nakina loko le mai tur chuan alo ti sam e thunga ye chuan police chuan crime scene chu sil takngal vekin forensic lampo kau ngal ania chumi nuwa in chu daptan ngalin nu choina chu an kalpuita charchara nima sila maktak mayen jesi ti in chunga CCTV om song song te chu allowing of vekani ti le DVR record te po chu an han che chen nu chuan September ni somni paruk zandar som le achan bele chundar som pahni le achan beya in record chu about lat maya chumi hun chu sema ina omlai tak an nge nge ani te chuan police chuan sema chu anupui omna chu an zota a ma se ani chuan a omna a shed lo thule a thian ti na a colorin tho chu a sei ve le mai boka chuta police te chuan hei chen hi inupui bawa engwanga kolmi alo nge ani tin an han sot lia ma se chuta po chuan sema chuan zam ho lo hian anupui je sinian chuan an chen dun lo thule in khata om dun ma se an khovel shan ve ve ya an chen dun tho a sei ta maya chu chana chuan police rin hel na chu ati zol da so mai chumi ni wan chuan September ni ret khan an chen oma CCTV om zong zong chu an check le te veka chuta chuan wan nei thlak tak main an nu chena konga poitu tor thil chu an muta hlova September ni somni paruk zandar som pakhat le mini somni pahni vela khan
sema chu akara ain khal chuak lai hmoni in a hnu lok jing lamdar ni vela alo le le lam po chu mu ani boka chumi ni wan chuan zo na zo torin police station lama sema chu shwai ani ta ani the chuan station a chuan zo na zo tan le ngal ni in chuta chuan CCTV a an hmu kara in khal chuak lai video te chu entir pa chuan in soifia torin an ti tak ngala ma se ma chuan khamizana a stress na sa thole boruak thiang him hip tura in khal chuak ani thu te chu soin anupui jesi po a u naw nu te in lama a ria thu a soitel de boka nima sila jesi u naw nu ero chuan a u naw nu jesi chu aron kal lo thu a soile mo mai ye chuan September ni somni pakwa khan police chuan forensic team de chu same in a chuan kaul in akar chu oluk takin an chek le ta a eta hian anrin helna po kha adik nge ni ti chu nim nge chuin kar chunga chuan thisen ro to lam le samjai tla mu ania heta an samjai char hi endik tura lakshan ani le a heiba ka hian adot lea police chuan jesi fa pa chu tho zot bel in jesi fa pa chuan anu ina kol alak thelo thote alo soiba ka a chanchin po engma an shal zui to lo thote a soite boka heiba ka hian police ten a fa pa phone an enfian atanga alandanin jesi ina a phone ala sin chu MG University bula chuan an mutatlat maya chuti lai mek chuan thothar dang shet bil in chu me che sandal le a thomno chu Odamba Valley an char tho report an donga chu thil chu enfia torin police chu chulai huna chuan an bakal le ta ani te chuan October ni hnia khan police chu Odamba thil enfia tora vakalin heta hian anrin helna ti zol torin wansang lama po mulukol engmoza chu an lo thlopwal noknoka chuta police chuan pim khur takin Odamba ruam chu zo thlata zelin an kal zela chulai hnim buk de ulai pakhat chu an han keu hnuwa chuan me che sanda le thomno chu mu ni nge yin chirdia ka kithniak te po chu an hmu mai lo boka eiba ka hian a pia loka chuan semanu pui jasi ruang chu mu ani ta bok ani ma se a phone ero chu mu ani lawa nima sila officer pakhat chuan tui kho alam chu han thlir wangin chuta chuan jasi phone chu aum nge ya rinna ani tlata a team te le tui thiam mi te chu shwain tui khwa chu an dap le ta ani ti chuan a tira kan soita kang khan reilau te hnuwa phone po kha charni in chu mobile phone chu oluk taka an tom hnu chuan forensic laboratory a zerchian nei torin an thon le ta ngala heta hian file delete tam tak chu restore le bek ni in nu chuinan chuan an hmang le ta a chuta an chui zel na a alandan chuan September ni somni paruk zandar so pakhate mini somli pahni vela seman akar akhal chwa zan khan jesi phone po kha kar chunga chuan ombe ti hria theini in Odamba lam an pan mek ti hria tani a chu chuan jesi chu sema bula chuan ombe nge ti po chu ati cheng ta hlia in jesi phone a chuan message tam tak chan chen lo a om ti chu hmu chuan in tol thatu chu sema ani lo reng chu an ring talawa chu mai ni lovin jesi le a thianu anin text na po jesi chuan anin chungkur boruak anom lo thole a pasal khusak dan chu mak ati thote chu a pasal nge chu a hlau thote a thianu bula chuan a soi lo ni a tin a phone chon hu chuinan chuan alo tangkai tak set ani ber a hnu le zela phe chuan police chuan oluk zokin bi chiana te an neya thudik rap thlak tak chu Highland ani don ta ani seme hi kumsom nga pakumi ni in MG University a yoga zir atuma ma se heta hian a thiam le a zirna lam ai ma chuan methar ton adu wang ni in abik takin me chi chelo tak tak te chu ton ain be se ya te chuan chuta chuan a be se ange in me chepmel thatak mai iran lam mi chu atong ta hlawa chu nu aton thar hne na chuan do soi ngalin no pui ala nei lo thole zong lai ala ni thote chu a soita a tin se ma hi me che han lem vel a thiam ema wang hian a kum phulawa alan iang ba ka adu zong chu a chai thluwi mai zel boka chutian chuan iran no po chuan alo yai bi khaulo haute te a in bichinin anin ngaina sota emiama anhuwa phe chuan in hmel sha sakle mai chu du tok lawin anin ngai zong zoita ani chuti lai mek chuan me se sang sang de chu se ma chuan anina chuan la shwai lut fo thinin hun de chu alman pui fo thina chu anu pui jasi po chuan ngoi ringa lo in liam be top thinin enga ma po angai to heklawa ma se tum kha chu atwar thei tangang bik lo ani ma na jesi chuan
Sema bula chuan in chen chu a rot ve ta nge a chu thu a hriat ve le chuan sema chu a thin rim tak zet ani ber a chan chu ama a engkim choi a ngai don ba ka anu pui fanau te thlenga a chom zui a ngai zui don ba ani a tin anin chen chuan tuna an chen in ngei po hi che si chuan ani ngei dona engma chan anei ve lo tur chu angai ngam me ulo chumi ni wang chuan ruam manna ten tak chu sem zuin anu pui ti thin rim nan chuan a ma ai na sa in me che sang de chu an ina chuan atom pui le chanta ani ma se heta anu pui a thin rim na hi advantage sa lak tum ran ni in mon fian rial tak chu azong pareng boka chuta chuan odamba lama khan bakalin nilengin ava oma heta nilenga ava omna chan po hi chulai hmuna mishing an kalle kallo finfia adu wanga ni bera heiba ka hian veng chung mi te chu zot bokin chulai hmun chu midangina an tlo po bak lo thu an lo shilta a ti chuan chu thu a hriat nuwa chuan sema chu nui ta sakin chu hmuna jasi ruang thoruk tum chuan hun rem chang chu azong tan leta ani September ni somni panga zana khan Iranian no chu aina shwai holi in an ina chuan atom pui leta ma se jasi chuan along hu thei to bi kholo an ina shwai lo chu arim ti lo thu chu lo soi ve ngalin a me che shwai lo Iranian no omlai chuan sema chu mai chana hawin anin hial chho tan ta a chumi no sema chuan a me che shwai chu in chunga chho tura thu pili in chumi no chuan chutia anin hau boi lai tak chuan sema chuan chili spray chu aip te atanga runa chwakin jesi mita tak chuan a spray da thut maya chu vele jesi chuan a mai kang chu shi om ti taka au chiamin a mai phi fai tum chuan tui de na lam apan tak ngala ma se chu chu sema chuan a hnung lama chuan lo zui ve zelin a tuel ken chuan jesi chu a rek lum zui ta ani a hnu loka chuan a roma ngoi ringin a thude wangwanga reilo te hnuwa a bial nu nen chuan engma thlenglo ang mai hian hunte an hmang don le boka te chuan chumi zan chuan sema chuan a bial nu chu bo thlale in heta hian jesi ruang po kha motora an phur tel boka chumi hnu chuan odamba lampan zelin chuta chuan arwang chu a the thangba ka a mobile phone po kha tui khwa khan a pai zuita aloni te chuan sema hi tuna hian jela ala tang me ka nima sila he khesi ala tharlam ima wangin achung thu hi kotin alangai to filawa chuti rwal chuan a shemna ero anep zok zok arin omlo hle thung ani ole khati zong kha ton chuma kan case ngai thla khole the cho aloni leta a he case in ngai dan te comment section lama in lo sei vele chhodon ya